Chibai ule, tun tumah chuan request ami kan zir ho dawn a, hei hi a request tu tan chauh khan ni lovin kan zavai tan a tangkai tur a ni. A practical em em dawn hman a chawp leh chila maw? Chawp leh chila hmanna a awm nghal dawn a ni heng ho hi. Chuvangin ka request a ni lo tih avanga ah lo ngaihpawimawh loh rik ngawt chi kha a ni dawn lo a ni maw? Kan kan zavai tan a tangkai em em dawn a ni. Tichuanin request zawng zawng kha tun tumah hian ka rawn dah vek dawn lova, a tah tawlhin ka rawn chhawp chhuak dawn a. Umm hmun khat a dah thei ho ang kha maw tun tumah hian ka rawn dah dawn a, tin a mal te te dah ngai ang chi, a thui hrilhfiahna thui tak tak ngai ang chi te kha a hran pahin ka rawn dah dawn a ni. Tichuan vawiina kan zir hmasak ber tur chu entirnan mi in thu an lo sawi ta a, lo zawm ve dan video thenkhatah khanin ka rawn dah nual tawh a, tichuanin hei hi mi in thu an lo sawi ta lo zawmpuina, lo tawmpuina, aw chu chiah chu a dik chiah tihna ang kha Hindi in engtia kan sawi ang? Aw, nia chu chiah chu tihna, ha vahi to, ha vahi to, vahi a ni lo pawn wahi pawh kan ti thei, ha wahi to, chu chiah chu, aw chu chiah chu ni e tihna ang kha a ni ta a ni. A dik chiah, bilkul sahi, bilkul sahi. Min thu an lo sawi ta malh malh a, maw? A dik chiah, bilkul sahi. Ha, vahi to, bilkul sahi tih pawh khan kan hmang zawm thei bawk a nih chu. Ha, vahi to, bilkul sahi. Ha, vahi to. Hei kan lo chhang duah a ni lo, kan lo chhang duah loh pawn a kar lakah khan ha, vahi to lo tih zeuh zeuh kha an tawngkam te, an thil sawi te kan tawmpui tihna kha a ni ta a ni. Chu chu a pawimawh em em dawn a, hmanna a tam em em dawn a ni. Tichuan a dawt leh ah chuan acha, achi, ache tih kha a ni ta a, request dang leh chu a tha a thi a che. A hmasa berah chuan an pathum hian thil tha sawina a ni. Thil tha maw? Tichuanin thawmhnaw ah kan hman dawn chuan thawmhnaw atana a tha a thi a che kan hman dawn chuanin thawmhnaw kha a nalh tihna, a mawi a tha tihna maw? A thui a tha emaw a puan a tha emaw pawh a ni thei. Tha mawi maw? Sawina a ni ta a ni. Nalh tihna te. Chu bungraw tan pawh maw furniture te engemaw material dang thil nung lo tan pawh khanin a tha a mawi a nalh maw a quality a tha tihna tan pawh a tha a chi a che kha kan hmang thei vek a nih chu maw a hlawmin a hlawpin kan sawi phawt ange tichuan a mal te tein ka sawi ang. Tichuan mihring tan kan hman chuan hmel tha tihna a ni phawt thei ta a. Chuan a ni lo pawn nungchang mawi tihna a ni thei a, mi rinawm, mi fel tihna a ni thei bawk ta a nih chu. A tha, a thi, a che chu maw? Tiang khanin kan hmanna a zir khan awmze hrang hrang a nei thei dawn tihna a nih chu. Video hmasa ka sawi ang khan thu hi a malin maw a awmzia a sawi fak theih ngai loh literature ah chuan maw a kalpui a zir khan hman a awmze dang dang kha a nei thei a ni. Tichuan. A malah kan lut ang. Acha! Hindi ah hian thil reng reng a hi a nung emaw nung lo emaw maw? A nu leh a pa a thliar hran vek a ni nih chu keinin mipa hmeichhia kan tih ringawt hi ni lo. Uipa uinu maw? Bawngpa bawngpui kan tih ang ringawt kha a ni lo. Eng pawh mai hi abstract thing A awmzia chu mit a hmuh theih loh maw? Mit a hmuh theih loh, khawih theih loh ang thil khang ang zawng zawng te pawh kha hei kan ngaihtuahna, kan feelings maw? Khati ang zawng zawng te pawh kha Hindi chuan a nu leh a pa ah a then vek mai a nih chu. Khangah khan thil tha mawi nalh hmel tha fel maw? Kan sawi tur kha a pa mipa pakhat chauh a nih chuan a tha. Chuan a nu pakhat chauh a nih chuan maw mawi tha fel nalh umm hmel tha maw khang zawng zawng kha a nu pakhat chauh a nih chuan a chhi kan hmang dawn a nih chu. Chuan khang zawng zawnga tha mawi fel maw eh eng nge niang khang zawng zawnga kha pakhat ai tam maw tha kan tih ah kha mawi kan tih fel kan tih ah kha Pakhat ai tam a nih chuan maw? Pakhat ai tam a nih khan a inpawlhin aw, pakhat ai tam a inpawlh, a nu leh a pa a inpawlh a ni thei a, a pa hlang pawh a ni thei. Chu chu a che kan hmang ang chu. A nu leh a pa inpawlhna, a pa hlang awmna maw? Kha kha pakhat ai tam mawi leh tha an lo nih chuan a che kan hmang ang a, a nu hlang an nih chuan a chi tho kan hmang ang. Pakhat ai tam mah ni se, a nu hlang an nih chuan, a nu hlang an ni tih kan chian chuan a chi kan hmang ang aw. Chu chu ni ta a ni. Example ah chuan, a tha lerka chu mipa naupang fel, mipa naupang tha. A chi lerki hmeichhe naupang fel maw? Chuan a che lerke mipa naupang fel, a che bachche naupang fel chu naupangah khan pakhat chauh a kawk lova, mipa pawh an awm thei, hmeichhia pawh an awm thei a, a che bachche maw? Chuan i fel e, aap bahut achhe ho. A fel e, wo bahut achhi he, a fel kha hmeichhia a nih chuan mipa a nih chuan wo bahut achha he maw? Fel kha tam tak an nih chuan mipa hmeichhia inpawlh chuan ve bahut achhe he, ve bahut achhe he kan ti ang. Chuan hmeichhe hlang an nih chuan ve bahut achhi he kan ti ang, he pangngai ni lovin he hnar atang tel dawn maw? Ve bahut achhi he kan ti ang. Hmeichhia tam tak fel an nih chuan maw khang kha ni ta ni. Sawi zau tur a tam lutuk a thui lutuk a mahse langin kan pen nasat chuanin kan sawi kim lo palh ang tih kha a hlauhawm ta a. Tichuanin request dang leh ah chuan aw ge leh eng ge kha lo sawi fiah teh tih kha a awm ta a ni. Aw ge leh eng ge. A hmasa berah chuan a wholesale a sawi fiah theih nan chuan he mite pahnih hi future tense maw future tense atana hman thin an ni. Aw ge leh eng ge hi maw? Ka sawi hetah hian an rawn request kim lo a mahse la nge an rawn an rawn request ang angin ka rawn chhawp chhuak phawt dawn a ni. Aw ge leh eng ge hi future tense a hman thin a ni. Aw ge chu second person pakhatah kan hmang ang. Aw second person singular ah a awmzia chu kan mi biak lai tih ah entirnan an thil tih tur sawina te emaw an thil tih tur va zawhna te atan aw ge hi kan hmang ang. Amah erawh chu mi kan zah zawng te ah pakhat chauh pawh ni se tia hmai hma kan biak te, second person te reng reng chu hmai hma kan biak te kha an nia. Ah kan zah zawng te ah chuan aw ge hi hman loh tur a ni maw? Nakinah kan la sawi ang. Aw ge chauh kan khawih rih ang tunah hian. Chu entir nan ah mi a tih tur thu hrilhna te, a tih dawn leh dawn loh thu zawhna te atan aw ge kan hmang ang. Aap kha aw ge? I ei dawn em? Maw? I ei dawn em? I ei duh ang em? Tihna atan te pawh aap khao ge. Chuan entir nan a tih tur hrilhna aap yahan rakho ge hetah hian i dah ang. Aap yahan rakho ge. Aap wahan jao ge. Sawtah sawn i va kal ang. Maw? Nang sawtah sawn i va kal ang a han tihna atan te aap wahan jao ge. Maw? Chuan midang hetah an kal ang tihna atan te pawh khan kha kha chu an rawn request a tel lo va, ka sawi tel rih lo vang. Tiang khan ni ta a ni. Aw ge chu second person singular ah khan kan hmang ang a, chuan a pa ah hmeichhia nih chuan aw gi kan hmang ve leh dawn. Kha chhinchhiah awl dawn lutuk hei naupang cartoon ah aw gi maw? Aw gi cartoon a awm kha. Hmeichhia chu aw gi a nih chu, aw gi ni lovin aw gi a ni dawn a. Entir nan hmeichhia hmeichhe hnenah khan i ei dawn em? Aap kha aw gi? Chuan nangin hla i sa ang, aap gana gaogi maw? Aap gana gaogi, nangin hla i sa ang, nang i zai ang, hei program ah khan item te kan lo insem ta maw? Tiang khan ni ta ni chu. Awge leh awgi kha mipa leh hmeichhia hnena an tih tur thu zawhna atan leh an tih tur thu hrilhna atan kan hmang thei a, pakhat maw second person singular lakah kan hmang dawn nih chu. Second person singular tho si kha zahna atan Aw ge, aw gi kan hmang dawn lo maw? Eng ge kan hmang ang? Eng ge hei request a rawn tel tho kha a ni. Entirnan, i ei dawn em? Mi pakhat kan zah deuh hnen aap khaenge? Mi pahnen aw aap khaenge? Chu chuan nangin sawtah i va dah ang zah zawng te hnenah aap vaha rakhenge maw? Eng ge zel nih chu chu aw ge, aw gi kan hmang tawh lo. Hmeichhia nih chuan aap khaengi? Aap khaengi? Aap vaha rakhengi maw? Aap vaha rakhengi. Chuan umm eng nge kha hmeichhe tan pawh entir nan grammar kha eng nge niang interview emaw kan grammar test na hmun a nih lem loh phei chuan eng nge kha hman vek thei mi zah zawng hmeichhia pawh mipa pawh maw chuan eng nge hrim hrim hei plural a ni ta a ni plural a ni ta a a awmzia chu hei hi first person second person pawh ni se third person pawh ni se maw ah a plural ang zelah khan Pakhat ai tam te zelin a thil an tih dawn thu sawina atan verb ah a bet dawn nih chu. Awge leh awgi pawh kha verb ah a bet a ni aw. Entir nan, umm, kan ei ang, ham khaenge emaw ham luk khaenge kan ei ang tihna chu ang a ni chu maw. Ang kan tih reng chuan future tense a ni. Hun lo la awm tur ami ni kan sawi ni maw? Kan ei dawn tih la te pawh a ni. Ham khaenge, ham yaha khana khaenge, hetah chaw kan ei ang, hetah chaw kan ei dawn. Chuan kha kha first person plural a nia. Chuan second person plural ah chuanin aap lawk a ni ve leh ta a ni, aap lawk nangni ho, nangmahni ho in maw? Aap lawk yaha baithenge, hetah hian in thu ang, hetah hian in thu dawn, chu eng nge hman na nih chu kan en aw. Chuan third person plural an ni ho, third person chu kan mi biak te ni tawh lo, hetah an chanchin kan sawi te kha an ni ta a ni. An chanchin kan sawi pakhat ai tam maw? Wo log nahi aayenge a ti kha lo kal tihna a nia. Wo log nahi aayenge an lo kal dawn lo emaw an lo kal lovang tihna khan ta ni chu. Enge a awmna chu pakhat za zawng te leh pakhat ai tam maw? Chuan amah hi eng tense nge kan tih chuan future tense a ni ta a ni. Statement pangngai a ni thei a, interrogative maw zawhna zawhna atan pawh a hman theih ta a ni. A awmzia chu kha zawhna kha future a mi tur zawhna leh future a mi tur tih tur thu hrilhna kha a ni thei ta a ni. Chu chu a lo ni leh ta a. Umm request dang pawh kha a ta tawlin ka rawn ti chho dawn a, ah Tuna mi kha kan hrethiam ang chu maw? Kan hrethiam lah chuan question ah comment lamah te pawh question kha maw zawhna kha a rawn pek thei a. Ah chu chu sawi tel se aw min lo ti rilru rauh rauh te pawh kha in awm thei a chhan chu ih hei hi an request lai te chauh kha ka rawn thur a maw? Heng ina a zawm sawi kai ngei ngei awm tak tak te pawh kha a awm a ni. Amaherawhchu an request chin chiah kha ka rawn ti dawn a. Tichuan chuka chuki kha a awm leh ta a ni. Chuka chuki, chuka chuki tih reng reng hi tawh sawina a ni maw? Tawh sawina a ni a. Hei hi hman dan hi ahh eng nge niang a confusing tlem a, min ti min chhaih buai thei tur ang chi deuh kha a awm a ni. Hmana tih daih tawh thu sawina atan leh tun maia aw ka ti fel tawh e ka ti tawh e tihna atan khan a hman thei a ni. Entir nan miin ahh eng nge niang ram khawi emaw lai a fan tawh thu kha a lo sawi ta a ni. Chuan haw u tah chuan i kal ang u tih khan thian ho khan ama chu chu mi sawi chhuah a zarah chuan i va fang ang u khan ti ta a ni. Kei chu ka kal tawh me ja chuki maw me ja chuki mipa chuan me ja chuka a ti ang a, kan kal tawh tihna chuan ham ja chuke kan ti leh dawn nih chu. Maw? Chuka chuki ti chu kal tawh thu, chu tun hnai mai pawh ni lo, hmanah in lo kal tawh thu sawina kha maw a ni ta nih chu. Chuan entir nan ruai ṭheh kha a lo awm ta a maw? Ruai ṭheh kha a lo awm ta a, tichuanin ruai ṭheh buatsaihtu khanin nangmah kha Are khana khaiye khana khaji khana khaiye khana khake jaiye kha ti ta a ni. Chaw ei ang che, chaw ei rawh, chaw ei rawh, chaw eiin kal ang che, chaw eiin Chaw ei chaw ei zetin haw ang che a tihna khan ta a ni. Khana kha ke jai ye maw? Chaw eiin kal ang che tihna ang khan nia a awmzia chu chaw eiin chaw ei zetin haw ang che maw? Chaw ei lo chuan haw suh a tihna ang khan ta a ni. Khana kha e bina mat jayega maw? Nahi jayega chaw ei lo chuan haw suh ang che. Khana kha ke jayega chaw eiin haw ang che aw tihna khan ta a ni. Chuan i lo ei diam tawh kha a ni. Me kha chu ka Me kha chu ki maw chhung a ngaih nei dawn ham kha chu ki maw ham kha chu ki khatiang khan a sawi theih ta a ni. Chuka chu ki tih kha umm eng nge niang perfect tense ang deuh khan ahh a ngaih theih a ahh tichuanin entir nan ahh present perfect ni ta ang se have ang kha nia past perfect ang khan ta se had maw h a d had ang khan a ngaih theih a ni a ni maw. Tichuanin chuka, chuki, chuke a awm ta a nih chu chu. Chuka maw? Entir nan mahni mipa kan ni a, pakhat chauh kan ni a tih tawh thu sawina atan te chuan third person hetah mi pakhat a chanchin kan sawina a tih tawh thu sawina atan te chuka kan hmang ang a. Mahni hmeichhia kan nih chuan maw kan tih tawh thu sawi nan tun hnai mek kan tih zawh tawh emaw a hnu a hma deuh mi a ni emaw chuki kan ti ang a. Tichuan hmeichhe pakhat maw a chanchin mi chanchin kan lo sawi a hmeichhia a ni a a pakhat chauh a nih chuan chuki kan ti ang a. Chuan hmeichhe tam tak an nih pawn chuki kan ti leh tho ang maw. Chuan a nu a pa inpawlh an ni emaw a pa Maw a pa mipa hlang an lo nih pawn chu ke kha kan hmang leh dawn ta a ni. Vi ah tia han sawi mai chuan vawikhat ngaihthlakna a nih bawk leh vawikhat hriatna a nih bawk si chuanin rilru kha a chhaih buai deuh mai thei. Kan en nawn kan en nawn ang a, kan ngaithla nawn kan ngaithla nawn ang a, a fiah em em dawn a ni. Vawikhat a hriat nghal vek kha chu a hlauhawm zawk maw? Umm zawi zawi a hre tur kan ni. Zawi zawiin kan ngaithla ang a, zawi zawi hrethiam tur kan ni. Tichuanin tun atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, video leh pekah request dang te nen kan inhmu leh dawn nia u.